Awle, vawiinah hun tha tak mai kan nei leh a, Pathianin a thuchah puan theihna hun tha tak mai min pek leh avangin kan Pathian fakin awm sela. Min lo thlirtu zawng zawng te Lalpanin zain malsawm cheu rawh se. He ka thuchah rawn puan tur hi ngun taka min lo ngaihthlak sak leh turin ka han sawm leh chauh a ni. Vawiina ka sawi tur thupui chu Kristian te zingah chawlni pahnih a lo awm chhan tih a ni dawn a ni. Pathian lehkha thianghlim i lo ngaithla ang u. Hebrai bungli changkua changsawm thu. Chuti chuan Pathian mite tan chuan chawlhnia chawlhna a la awm ta fo va. Tu pawh Pathian chawlhna a luta chawl ve tawh te chuan Pathian tih ang khan a hnathawh te a chawlhsan ve thin. Pathian a thu kan chhiar te kan zat tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Awle, Kristian te zingah hian chawlhni pahnih a awm tlat mai a. He chawlhni pahnih hi a dik ve ve thei dawn lo tih hi vawiinah hian kan hriat a pawimawh hlein ka hria. Thu dik a awm laiin thu dik lo a awm a, rinna dik a awm lai rinna dik lo a awm a, Pathian dik a awm laiin Pathian dik lo a awm a, thlarau dik a awm laiin thlarau dik lo a awm a. Khatiang zel khanin thil reng reng hi a dik leh dik lo hi a awm zel a ni. Chuvangin chawlhni pawh hi Kristiante zinga chawlhni pahnih awm hi a dik ve ve thei dawn lo va. Lo dik ve ve thei dawn ta ni sela lei thar leh van tharah chawlhni pahnih a awm zel a ngai dawn a ni. A chhan chu lei thar leh van tharah hian Chawlhni pahnih a awm thei dawn lova, chawlhni pakhat chauh hi Bible-in a min zirtir chu a ni tlat mai a ni. Zawlnei Isaia ziakah khan bung sawmruk paruk chang 23 kan en chuan thla thar atangin thla thar leh thlengin chawlhni atanga chawlhni leh thlengin chibai min buk turin ka hma an lo kal zut zut ang tiin Pathianin a sawi a. Chuvangin lei thar leh van tharah pawh chawlhni a la awm dawn a ni tih chiang takin Pathian thuin min hrilh a ni. Chuvangin chawlhni pahnih hi lo dik ni sela, lei thar leh van tharah pawh chawlhni pahnih a awm zel a ngai dawn. Chuvangin a dik thei dawn lova, a dik ve ve thei dawn lova ni tih hi Vawiinah hian kan hriat a pawimawh a, chuvangin heng chawlhni pahnihte hi a enge dik zawk tih kha vawiinah hian rawn chhui ka tum a. A source a lo chhuahna a to bul atang khanin a eng hi nge dik zawk a, a eng hi nge dik lo zawk tih hi kan zir chhuah a pawimawh dawn a ni. Chawlhni pakhat zawk chu Sabbath ni Tuna Saturday kan tih hi a ni a. Chawlhni pakhat zawk chu Sunday ni chawlhkar khata ni hmasa ber hi a ni a. Hei hi a eng nge dik zawk a, a eng hi nge Pathian chawlhni dik tih kha Bible atangin vawiinah zir chhuah kan tum ang a. Tin, a eng hi nge dik lo zawk tih leh a dik lo zawka pawh chu khawi atanga rawn chhuak nge a ni tih kha zir chhuah kan tum bawk dawn a ni. Awle, Bible atangin chawlhni dik kan hmuh chu Genesis bung hnih chang Hnih atanga chang thum kha kan chhiar anga hmanhmawh lo takin vawiinah hian Pathian thu zir ho kan tum dawn a ni. Genesis bung hnih chang hnih atang khanin ka rawn chhiar anga, Tin, Pathianin ni sarih niah chuan a thil siam chu a ti zo va, ni sarih niah chuan a thil siam zawng zawng chu a chawlhsan ta a. Tichuan, Pathianin ni sarih ni chu mal a sawm a, a serh ta a. Chu mi niah chuan Pathianin a thil siam zawng zawng, thu a siam leh kuta a siamte chu a chawlhsan tak avangin tih kan hmu a ni. Helaia chawlhni tia Mizo Bible-na a sawi hi Sabbath ni a ni a, ni sarih ni a ni. Ni sarih ni tiin a lo record bawk a ni. Chu Sabbath ni chu E, Pathianin a serh a, a ti ni. Tichuan, mal a sawm bawk a ni, tiin kan hmu a. Bible-ah hianin. Genesis bungkhat kan chhiar khan thil siam chungchang kan hmu a, ni khat atanga ni ruk Pathianin lei leh van a siam tih kan hria. Khang ni thil siam ni ah khan Pathian khan a thil siam kha tha a ti em em tih kan hmu a, mahse a siamna ni a ni ah erawh chu mal a sawm a, a serh tih reng reng kha Thil siam ni dangah khan a awm ve lo va, ni sarih ni ah erawh chuan amah Pathian ngei kha a chawl a, chu mai ni lovin a serh a, chu mai a la ni lo va, mal a sawm bawk a ni. Chuvangin Pathianin a mal a sawm awm chhun ni chu chawlh ni, Sabbath ni chauh hi a ni tih hi vawiinah hian chiang takin Ka han sawi duh a. Tin, Exodus kan chhiar leh chuan Exodus bung 16 changli lo en leh zawk ta ila, hetah hianin enge kan hmuh tih chuanin Exodus bung 16 changli ah chuan tiang hian kan hmu a. Chutichuan Lalpan Mosia hnenah, Ngai rawh, van atangin in tan chhang Ka rawn sur tir anga, tichuan mipuiten nitin ni khat atan chanvo tawk chauh zel chu an chhar thin chhar thin rawh se, ka dan an zawm nge zawm lo ka fiah theih nan tiin. Mi tam takin he Sabbath ni hi Sinai tlang Pathian dan sawm atanga rawn lang tan chauh angin an sawi thin a, Mahse, a lo ni hauh lo. Genesis bung hnih thil siam bul tanah khan he chawlhni hi a lo lang daih tawh a ni tih Pathian thu atang kan hmu a. Tin, Sinai tlang an thlen hma khan thlalera an luh hnu khan ei tur an tlachham a, Pathianin van atangin mana a surtir tih kan hmu a ni. Khang mana a surtir kha ni ruk chhungin ni khat tla zel an chhar tur a ni a, a ni sarih nia erawh chuan a tla dawn lo va. Ni sarih ni atan khan ni ruk nia an lo inchhar khawl tur a ni. Chutiang chuan Pathian a ti a, Tumah ni sarih niah chuan mana chhar turin chhuak suh se. Ka dan an zawm nge zawm lo ka fiah dawn ni tiin Pathianin he Sabbath ni hi Aigupta ram atanga a rawn hruai chhuah A kohhran ho thuthlung hlui huna Pathian kohhran te hnenah Lalpan a zirtir hmasak ber chu chawlhni a ni, Sabbath ni hi a ni tlat mai a ni. Chuvang chuan he chawlhni pakhat zawk Kristian te zinga chawlhni pakhat Sabbath ni kan tih tuna Saturday kan tih hi a source a lo chhuahna bul chu Bible atang a ni tih hi chiang takin unau duh tak te u ka sawi duh a ni. Tin, Thusawm pekah chiang takin a rawn lang leh a, Pathian thusawm pek Ten Commandment kan tih hi mi tam tak te chuan a bang tawh a tul tawh lo tiin an sawi thin a. Mahse a bang tawh a ni a tul tawh a ni tia sawi sawi ho hian uire an la duh chuang miah lo. Maw ruk ruk te pawh an la haw lutuk. Pathian dang neih te milem biak te chu an la haw lutuk. Khang Pathian dan sawm zinga a pakua kha chu a bang a bang tiin sawi sawi mahse an ti bang tak tak lo. Engvang nge an a bang tia an sawi a an zirtir thin kan tih chuan duh lo pakhat an nei a, chu chu a palina chawlhni thianghlim taka serh tur a ni tih hre reng rawh tih Sabbath ni hi an duh loh avangin Pathian thusawm pek hi sawi ban an tum thin a, mahse a bang tak tak thei si lo a ni. Exodus bung 20 chang riat kan en chuan chawlhni thianghlim taka serh tur a ni tih hre reng rawh. Ni ruk chhungin i thawk tur a ni a, i hna zawng zawng chu i thawk tur a ni. A ni sarih ni erawh chu Lalpai Pathian tan chawlhni a ni e. Chu ni chuan hna reng reng i thawk tur a ni lo. Nang pawhin, i fapa pawhin, i fanu pawhin, i bawipa pawhin, i bawihnu pawhin, i ran pawhin, i ina hnam dang mi pawhin, Ni ruk chhungin Lalpan lei leh van te tui finriat leh a chhunga awm zawng zawng te chu a siam a, tin a ni sarih ni chuan a chawl ta si a. Chuti chuan Lalpan chawlhni chu mal a sawm a, a ti thianghlim a ni, a ti a ni. A van ropui tak em! Pathianin mal a sawm a, a ti thianghlim a, a serh bawk a ni. He Sabbath ni hi Pathianin ka chawlh ni a ti bik a ni maw? He Sabbath ni ni lo reng reng Pathianin ka chawlh ni, ka ni, Lalpa ni tia Bible-in a sawi hi a dang a awm lo. He Sabbath ni hi Pathian chawlh ni dik tak a ni a, chu chu kan theihnghilh ang tih hi Pathian hlau em em mai a. Pathian engkim hretu leh hmutlang lawktu chuan engtik ni ah maw he chawlh ni Sabbath ni hi? Rah bein a la awm dawn, dodal a la ni dawn, a aiah ni dang rawn chher chhuah a la ni dawn tih a lo hmu lawk a. A mite hnenah Pathianin a chah uluk em em mai a. Thusawm pek dangah hian hre reng rawh, hre reng rawh tih hi a awm ve miah lo. Milem be suh tih hre reng rawh, tualtat suh tih hre reng rawh, uire suh tih hre reng rawh tih a awm ve lo. Mahse Sabbath ni a palina erawh chuan chawlhni Sabbath ni hi thianghlim takin serh tur a ni tih hre reng rawh a ti bik a ni. Remember the Sabbath day to keep it holy. A ti bik a ni maw? Remember a tihna chhan chu engtik nia maw dodal leh rahbeh an la ni dawn a, a aiah ni dang chawimawi chawisanin a la awm dawn a ni. Chutih hunah chuan Pathian mite chuan ni dang chawisan leh a aia serh tur dang a lo awm hunah Pathian mite chuan he Sabbath ni Lalpa ni hi kan hre reng tur a ni, kan theihnghilh tur a ni lo tih hi Pathianin min duh avangin hre reng rawh tih hi a lo ziak tel kher a ni tih hi chiang tak maiin kan hmu a. Tin, Isaia ziak kan en leh chuan Isaia bung 58, Chang 13 kan en leh chuan chawlhni Pathian a ngaih pawimawh zia leh chu Sabbath ni serhtute Lalpana lawmman ropui tak a lo tiam chanchin ropui tak mai kan hmu bawk a. Chu chu vawinia hian kan hriat a pawimawh hle. Hetiang hian kan chhiar ange. Isai bung 58 chang 13 ah khan hetian kan hmu a, Chawlhni bawhchhe lo tura kan i thianghlima i duhzawng ti lo tura i ke phah chu i hawi kir tir a, chawlhni lawmawm i ti a, Lalpa ni thianghlim chu zahawm i ti a, mahni kawng zawh lova mahni nawmsak bawl lova mahni thu sawi lova i chawimawi chuan Lalpa chungah chuan i lawm ang a, A van ropui tak em tiraw maw? Leilung hmun sangah te chuan ka chuan kai tir ang che a, i pu Jakopa rochun thilin ka chawm ang che, Lalpa ka chuan chu chu a sawi tawh a ni, a ti. Unau duh tak te u, Pathian chawlhni dik tak zawka chu tuna ni sarih ni, Sabbath ni, Saturday, kan tih hi a lo ni zawk tih hi chiang takin vawinia ka sawi duh a. Chumi serh ngamtute leh serh duhtute reng reng Lalpan malsawmna a tiam tlat a ni. Chawlhni kan bawhchhiat lova, mahni nawmsak bawl lova, mahni kawng zawh lova, mahni thu sawi lova, chawlhni chu lawmawm kan ti a, kan serh a, Pathian hmangaihna nena he chawlhni kan serh chuan Lalpa chungah i lawm ang a ti. Lalpa chunga lawm duh lo hi tumah kan awm lo tiraw maw? Lalpa chunga lawm dan tur Bible min lo zirtir chu ka chawlhni te ser ro a lo ti tlat a nih chu. Tin chu mai ni lovin leilung hmun sangah ka chuan kai tir ang che. I pu Jakopa ro chun thilin ka chawm ang che, ka ka enkawl ang che tiin Pathianin vawiinah hian min tiam tlat a ni tih kha ka sawi duh a. Tin, Ezekiel-a bung 20 chang 20 kan en leh chuan Pathian hian he Sabbath ni hi A mite nena an inkarah chhinchhiahna atan a lo pe a ni tih hi chiang takin kan hmu a ni. Ka rawn chhiar ang a, ka chawlhni te serh ula, kei leh nangni inkara chhinchhiahna a ni ang. Lalpa in Pathian chu ka ni tih inhriat theihna a ni dawn nia tiin Bible-in Ezekiel-a hmangin Pathianin ka chawlhni te hi serh rawh u. Nangni leh keimah inkara chhinchhiahna a ni dawn a ni. Lalpa Pathian chu Pathian a ni tih inhriat theihna tur a ni dawn nia tiin. Chawlhni kan va serh hian, Sabbath ni kan serh hian, Pathian chu Pathian a ni tih kan hriat nan leh engkim siamtu, vante lei te tui te, tuifinriat te, tui hna te siamtu, khawvel leilung leh a chhungawm zawng zawng te hi ni ruk niin a siam zo thei a ni tih kan hriat rengna a ni tlat a nih chu. A ropui tiro maw? Chuvang chuanin Pathianin a chawlhni hi a lo ngai pawimawh em em mai a ni. Tin, mi tam takin Thuthlung tharah chawlhni serh tura zirtirna awm tawh lo tiin kan sawi mai thin a. Pathian tu hi ngun taka kan zir hi a pawimawh tak zet zet a. Kan upate leh kohhran hruaitute thusawi hi a dik nge dik lo tih pawh ngaihtuah lova a tawnga taka lo pawm nghal duak duak chi a ni lo. A chhan chu vawiinah hianin mit delin mit del a hruai chuan khuarkhurumah an tla dun lo vang em ni tia Lal Isuan a sawi kha mi tam takte hnenah, mi tam takte nunah hian a thleng dik tlat a ni. Lal Isua Krista kha khawvela rawng a bawl lai khan eng ni nge a serh, chawlh ni atan eng ni nge a hman tih hi unau deuh kan zir chian a ngai khawp mai. Tirhkoh Petera khan a hniak nunga inzuina turin entawn tur a hnutchhiah cheu a ni min ti a. Isua hnungzui kan nih chuan Isua hniak hnungah khan kan kal tur a ni a. Isua hniak hnunga kan kal dawn nih chuan Isuana a serh kha kan serh tur kha a ni tlat a ni. Isua hnungzuitu inti si a, Isua tih dan anga kan ti chuang lo va, Isua tih loh dan anga kan kal a nih chuan Isua hnung kan zui tawh lo tih hi unaute u chiang takin kan hriat a pawimawh a ni. Chuvang chuan Isua Krista khan khawvela rawng a bawl lai khan eng ni nge a lo serh thin tih hi vawinia hian Bible atangin han sawi leh ka duh a. Chanchin tha Luka bungli Chang 16 kan en chuan heti hian kan hmu a ni. Tin, a seilenna khua Nazareth chu a lo thleng a, tin, chawlhni a a tih dan pangaiin inkhawmna inah a lut a, chhiar turin a ding a, a ti. Unaute u, Bible chang tam tak sawi lan a ngai lo vang. Lal Isua Krista'n khawvela kum thum leh a chanve rawng a bawl chhung khan inti teh ang aw. Khami chhung khan Ni dang reng reng a serh lo. Sabbath ni tuna ni sarih ni hi Lal Isua'n a serh thin a chu a ni. A pawimawh lutuk ringawt mai. Mi tam takin, A eng ni pawh hi serh ila? A pawi lo an ti thin. Mi tam takin eng ni mah hi ser a ngai lo. Eng ni ah pawhin Pathian chu chibai a buk theih an ti thin. Unaute u chutiangin Isua'n a ti ve lo. Isua hniak hnungzuitu i inti a ni lawm ni? Isua ringtu, Isua hnungzuitu Kristian i inti a nih chuan Isua in eng ni pawh ser ila a ti ve lo. Eng ni pawh hi ser ila chhandam kan ni tho ang tih hi Isua policy a ni lo. A Pa ina a sawi ang leh Pathian ina a dan ang takin khawvela rawng a bawl lai khan Sabbath ni kha uluk takin a ser a, rawng a bawl a, thil tha tih nan a hmang a, biak inah a lut a, inkhawm nan a hmang thin a ni tih hi unaute u kan hriat a pawimawh khawp mai. Vawiinah hian eng ni pawh ser ila i tih chuan Isua hnung i zui tawh lo. A ni ser a ngai lo i tih chuan Isua hnung i zui tawh lo. Isua Krista hniak hnung zuitu, amah ringtu kan nih chuan unau duh tak teu Isua'n a serh thin a kha. Vawiinah hian kan ser a ngai a ni. Heti hian ka ngaihtuah thin a, khawvelah hian chawlhni pahnih a awm a, ringtute zingah hian. Tunah Isua Krista hi chawlhni hmang turin van atang hian a hring a hranin leiah lo chhuk dawn ta se, eng ni ah nge a rawn kal ang? Sunday ni a rawn kal ang em? Kal dawn lo. Khawvela rawng a bawl lai khan Isua'n Sunday a ser ngai lo. Tuna kan chirah khan a tih dan pangaiin a tih awmzia chu Isua Krista khan a tih thin dan a serh thin ni chu Sabbath ni a ni tih a chiang lutuk. Chuvangin tunah hian a hring a hranin chawlhni hmang turin hian khawvelah lo kal leh dawn ta se Sunday ah nge lo kal ang Sabbath ah? A chiang tiro maw? Isua'n Sunday a serh ngai lo. Sabbath ni a ni a serh thin. Isua hnung zui kan nih chuan Isua serh, Isua tih dana kha unaute u kan zui tur chu a ni zawk dawn lo mi tih hi vawiin hian ka sawi duh a ni. Tin, tirhkoh Paula te hian, tirhkoh te hianin Sunday ni an lo serh tawh zawk tiin an sawi thin a ni. Kan naupan laiin Pastor senior pui pui te leh rawngbawltu ropui tak tak ten tirhkoh te leh Apostol te leh ringtu hmasa te khan Sunday ni an lo ser tawh zawk a ni, tirhkoh te thil tih ah Sunday ni an lo ser tawh zawk a ni tiin min hrilh thin a. Khatih lai khan Bible pawh en lovin, Bible pawh chhiar lo leh chik lovin kan lo zui a, kan lo awi a. Tirhkoh te thil tih ah a bu ah hian Tirhkoh hmasa leh Kristian hmasa ten Sunday ni an lo ser tawh zawk a ni tih kha chikna leh zir vena awm lovin rawngbawltute thusawi awi khan chutiang chuan a ni turah kan lo ngai ve ringawt mai a. Mahse Bible kan zir chiang ka han chhiar chiang a, tirhkohte thil tih buah hian Kristian hmasa te leh tirhkohte khan Sunday ni an lo ser tawh zawk a ni tih hi pakhat mah hi a lo awm reng reng lo. A mak lutuk. Inbumna a lo ni maw? Unaute u, mitdelin mitdel vek a ruai chuan khuarkhurumah an tla dun lo vang em ni? a ti ang khan. Vawiin nia Pathian chawlhni dik lo hi chawlhni dik anga sawi a. Bible-ah hian Kristian hmasa te leh Apostol ten chawlhni Sunday ni an lo serh tawh zawk, chawlhni atan an lo hmang tawh zawk tia sawitu te hi vawiin hian mi bum hmang an ni a, a zuitu te hi mitdel an ni tih hi vawiin ka sawi duh a ni. Chuvangin a pawimawh em em mai a. Tirhkohte thil tih bung 17 chang hnih kan en chuan Paula hian eng ni nge a lo ser thin tih chiang takin kan hmu a. In en leh lawk teh ang aw. Tirhkohte thil tih bung 17 chang hnih ah tin Paula chu a dan pangngaiin an hnenah a lut a, chawlhni vawi thum Pathian lehkha thu atangin khun taka chhutpuiin Krista chu hrehawm tuar tur reng a nih zia leh mitthi zinga ta pawh tho leh tur reng a nih zia te chu a hrilhfiah a ti lang thin a tiin a tih dan pangngaiin a ti maw? Vawinia hianin Tirhkoh Paula'n a tih dan ṭhina chu Sabbath ni serh kha a ni. Kristian ten Sunday ni an serh tawh zawk lo ni sela, Paula kha Juda mi a ni a, Judaism a lo ni ṭhin a. Mahse Kristian-ah a inlet a. Kristian a inleh hnu khan Kristian ten Sunday ni lo serh tawh zawk ni se, Paula pawh khan Sunday ni kha a serh ve mai tur kha a ni. Mahse Kristian a inleh hnua Pathian fa a ni a, a pianthar hnuah khan Kristian a nih hnuah khan Paula'n Sunday ni a serh reng reng lo. Sabbath ni kha a la serh tho tho a ni. Chutah chuan kan hriatthiam tur chu Pathian chawlhni dik zawk, chawlhni pahniha a dik zawk chu Bible atanga chawlhni dik tak zawka chu ni sarih ni Sabbath ni hi a ni tih unaute u vawiin hian ka sawi duh a ni. Hebrai bungli changkua changsawm kan en kha nichinah kan chhiar tawh a. Pathian mite tan chuan a ti. Pathian mi i ni ve a, Pathian mi ka ni ve a nih chuan chawlhni hi ka tan a ni tih hi chiang takin mi Pathianin min hrilh a ni. Marka bung hnih chang 27 Isuan chawlhni hi Israelte tan a ni tiin a ziak lo va, chawlhni hi mihring tana siam a ni tiin Isua ngeiin a sawi a ni. He Sabbath ni hi mihring tana siam a ni. Amah ngei pawh kha Sabbath lal ka ni a ti a. Sabbath lal ringtu kan nih chuan Sabbath-ah kan chawl tur a ni. Tiro maw? Chuvang chuan vawiin hian unau duh tak teh u. Hebrai bungli chang sawma a sawi ang khan, tu pawh Pathian chawlhna a lut a chawl ve tawh chuan Pathian tih ang khan a hnathawh te chu a chawlhsan ve thin a ni, a lo ti a ni. Chuvang chuan vawiinah hian Pathian chu engtik ni ang nge a chawlh thin? Ni sarih nia. Pathian mi kan nih ve chuan Pathian tih ang khan ni sarih ni chu kan hmang vein kan chawl ve mai tur a ni tih hi chiang takin ka sawi duh a ni. Chuvangin vawiina ka sawi duh chu chawlhni dik tak zawk chu Sunday ni ni lovin Sabbath ni hi a lo ni zawk a ni tih unautu chiang takin ka sawi duh a ni. Awle, A ni le, Sunday ni hi enga tinge Kristian tam tak ten an serh tlat le? Khawi atanga lo chhuak nge a enge a source tih kha vawinia hian han sawi ka duh a. Mi tam takin tirhkoh ten an serh tawh avang vang nge serh kan ni an ti a. Tirhkoh ten Sunday ni hi an lo serh ngai reng reng lo tih ka sawi duh a. Tin, mi thenkhat chuan Isua inlar ni a ni a, Isua kha inlar ni kha Sunday ni a nih avangin kan serh tawh zawk a ni an ti a. Isua inlar ni serh dawn ila, unaute u, a inlar ngun lutuk. Khawvela a cham chhung, a thawh leh nu van a lawn hma khan vawi tam tak a inlar. Mi hrang hrang hnenah te inlar. Mari hnenah te inlar a, Petera te hnenah zirtir 12 te hnenah a inlar a. Zirtir zanga ho hnenah te a inlar a, hmun hrang hrangah a inlar a ni. Khang a inlar ni apiang ka serh dawn ni la unauteu kan serh seng lo vang. Chuvangin Isua inlar ni a nih avanga serh tur a ni lo. Tin mi thenkhat chuan Thlarau Thianghlim thlen ni a ni an ti. Thlarau Thianghlim hi unau duh tak te u, a thlen ni apiang hi serh dawn ila. Thlarau Thianghlim kha vawi khat chauh a thleng hlei nen. Pentecost ni a thlen bakah khan Kornelia inah te a thleng a, maw? Samaria ho mite hnenah te a thleng a, Zentel ho hnenah te a thleng a, Efesi khua Kohhran ho hnenah te pawh a thleng a ni. Khatiang khan ropui tak takin khatih hun lai khan Thlarau Thianghlim hnathawh kha a lo thleng thin a, khang a thlen ni zawng zawng kha serh sen chi a ni lo. Chuvangin mi thenkhatin. Tirhkohte khan he mini hianin a inkhawm thin a, sakramen an kil a, chhang te an phel thin a ni, tiin an sawi thin a. Unaute u, chhang phel ni a nih avanga serh tur ni dawn ila, chhang kha nitin an phel zawk a ni. Tirhkohte thil tih bung hnih chang 46 ah khan heti hian kan hmu a. Chang 46 ah khan, Tin, nitin rilru hmun khatin Pathian biak inah chuan ṭhahnem ngai takin an awm ṭhin a, an in lamah te pawh chhang an phel a, hlim tak leh lungawi takin an chaw an ei ṭhin a. Helaia chhang phel tih te hi unaute u sakramen emaw kan ti ṭhin a, an chaw an ei a ni a ti zawk a ni. Maw? Nitinin biak inah rilru hmun khatin an awm khawm a ni. Sunday ni kha an serh bik reng reng lo. Nitinin biakinn an kal khawm a, rilru hmun khatin Pathian an chawi mawi a, an tawngtai a, maw? Khatiang khan rawng an bawl a ni zawk. Chuvangin chhangphel ni a ni tih te hi inbumna mai mai a ni tih hi unaute u ka sawi duh a ni. Chuvangin Sunday ni serhna hi khawi atanga lo chhuak nge kan tih chuan Babulon zirtirna atanga lo chhuak a ni. Babulon mite kha ni betute an ni a, an Pathian ropui tak mai kha ni tuna sun kan tih hi ni. Hei hi an bia a. Tichuanin, Babulon ho atangin Medo-Persia, Greek-ah, Rome hoah khan kha sakhua, kha ni biakna, Pathian anga biakna kha a lo kal zel a. Tichuan, chu mi ni an biakna chu he chawlhkar khata ni hmasa ber Sunday ni kan tihah hian ni hi an be thin a, an worship thin a ni. Tichuan, hun rawn kal chho zela kan hriat ang khan, Isua Krista vana lawn hnuah hun rei tak hnu AD 200 chho velah khanin Constantine-a kha a rawn piang thar kan tih ang chu Kristian a rawn lut ve tawp mai a ni. Piantharna dik tak kan tih ang kha a nei a ni chuang lo va. Isua Krista lal leh chhandamtu a pawm pawh ni lo va, Kristian te thurin leh Bible thurin kha a ringa a pawm ve pawh ni chuang lo va. Indona ah khan Kristian te symbol Cross hmanga a hneh avang khan piantharna pawh nei chuang lo, Pathian thu dik pawh hre chuang lo, Bible zirtirna leh Apostle te zirtirna pawh kha hre chuang lo khan Kristian ah khan a rawn inpe ve tawp mai a ni. Tichuanin chuta tang chuan Kristian Rom mite kha Kristian an han lut ta chiam mai a. Khang ni Pathian betute, Sunday sertute kha. Tichuan Kristian an han lut a, tichuan Kristianna ah chuan chawlhni pahnih kha a lo piang ta a nih chu. Pathian chawlhni dik tak kha Isua Krista ringtu, a thupek zawmtu, Kohhran dik tak te khan Sabbath ni kha an la serh ngar ngar a. Rom Kristian a rawn lut ho Constantine-a atanga Rome ram pumpui mai Kristian rawn inlet te khan an ni biakna ni Sunday ni kha an rawn chhawm lut a Kristianna khan. Tah chuan Kristianna ah chuan chawlhni pahnih ni serh pahnih kha a lo piang ta a ni. Tichuanin AD 321 a lo thlen khan Rome Emperor Constantine-a chuan Kristian te chu Sunday ah an chawl vek tur a ni, Sunday an serh vek tawh tur a ni tiin a puang ta a ni. Tichuan, chuta tang chuanin Sunday serh tura leh Sunday chawisanna kha a rawn awm chho ta a. Tin, AD 325 ah khan Pope hmasa ber kan ti mai ang chu, Pope Sylvester-a khan Sunday ni hi Lalpa ni tiin a lo puang ve tawp bawk a. Sabbath ni kha Pathian chawlhni dik kha rah behin a awm a, hnawlin a awm a, mite thinlung atanga paih bosak leh theihnghilh tirin a awm a. Tichuan Sunday ni chu an chawi sang ta a, Isua thawh leh ni tiin kha Sunday ni kha nasa takin an vawrh darh a. A nihna takah chuan ni biakna ni a ni. Rom miten ni Pathian an biakna Sun God an biakna ni a ni a. Chu an biakna ni chu Kristian tam tak te pawh khan intihhlim nan te eng emaw holiday ang khan. an hmanpui ve a ni. Mahse, sakhaw ni serh tak takah erawh chuan Sabbath ni erawh Sabbath ni kha an la serh ngar ngar Kristian te khan. Tah chuanin Rom Lal Constantine-a chuan Kristian zawng zawng ten Sunday kan serh vek tawh tur a ni. Sunday ni ah dawr khar vek tur a ni. Sunday ni ah tumah hna thawh lo tur a ni tiin a puang a. Mahse, Pathian kohhran dik tak Isua Krista na mi rinawm te kha erawh kha chuan ni dang an serh theih lova, Sabbath ni chauh kha an serh ngar ngar mai a ni. Tichuanin, hun a rawn kal chho zel a, AD 364 a rawn thlen khan Kristiante zinga chawlhni pahnih la awm chho zel maia kha a ngai pawimawh a, Constantine-a chuan inkhawmpui a ko ta a, Laodikei khawmpui rorelna an nei ta. Chutah chuanin Sunday ni serh leh Sabbath serhtute kha an kal khawm a, Eng ni hi nge sakhaw ni serah kan hman ang tiin ro an rel ta a. Chutah chuanin Sunday ni serh duh kha Rom mite kha an lo tam tawh lutuk a, an lo chia hneh tawh lutuk a, Bishop ropui tak tak leh rawngbawltu ropui tak tak te kha an lo tam tawh lutuk a, vote an han khai ta a, Sunday ni serhna chuan tlem te vote tlem tein a hneh ta a ni an ti a ni. Chutah tang chuan Constantine-a chuan Sunday hi mi zawng zawng kan serh ang a, a serh duh lo chu tih duh dah thei an ni a, an in leh lo te chhuhsak thei an ni a, thah te pawh thah hial thei a ni tiin Sunday serh luih tina dan Sunday law hmasa ber chu a chhuah ta a ni. Rapthlak khawp mai. Hetiang hianin. Rev. Zairema an Pastor chhuan vawr pawhin uar uar bik nei pawl tih lehkhabu a lo ziah phek 46 ah hetiang hian a lo ziak a, Kum 364 AD ah Laodikei rorelna an nei a, Kristian zawng zawngin Pathian ni Sunday hi serh vek tur a ni tih an rel thu tiin Rev. Zairema pawh khan a lehkhabu a lo ziak a ni. Chuvangin Sunday to bul hi una duh tak teh u, Bible a ni lo tih hi chiang takin ka sawi duh a. Rom ni Pathian betute Kristian-ah an rawn inlet a, piantharna leh Bible thutak Isua zirtirna pawh pawm chuang si lo khan maw an sakhaw zirtirna an ni serh te, an milem biak te kha Kristian a rawn chhawm lut a. Kristianna milem biakna a rawn piang a rawn chhuak ta a, Mari lem biakna te, mi thianghlim tu tu te emaw biakna te, tu tu te mi thianghlim nena tawngtaina te, maw khang zirtirna dik lo kha a rawn lut ta. Tichuan Pathian dana a palina Sabbath ni chu Sunday ah thlak thleng a lo ni ta anih chu rapthlak khawp mai tiro maw? Chuvang chuanin hetiang hianin Constantine-a chuan a lo puang a, Sabbath ni a tih tur zawng zawng chu Lalpa ni Sunday ni-ah sawn vek a ni tawh e tiin a lo puang a nih chu. Chuvangin Sabbath ni-a Pathian biakna leh tih tur serh sang Pathian biak dan zawng zawng kha Sunday ni-ah thlak thleng sawn vek a ni tawh. Chuvangin Sabbath hi tuman an serh tawh tur ni lova, Sunday ni hi mi zawng zawng Kristian zawng zawng ten an serh tawh zawk tur ni tiin Constantine-a khan Sunday law a lo puang a ni tih kha history atangin chiang takin kan hmu thei a ni. Tichuan Rome Bishop kha rawn intilian chho telh telh a Constantine-a kha maw Constantinople an tih khawpui dinin a pem chhuak a, tichuan Rome Bishop kha a nihna zawng zawng leh a lal thutthleng kha Kianin thuneihna a pe ta a. Tichuan Rome Bishop chu sakhaw puithiam mai ni tawh lovin political lama thuneihna sang tak mai lo nei chhoin tichuan Sunday ni chu chawi sang chho zel a, chawi sang chho zel a, Sabbath ni chu rah ben a awm zel a, rah ben a awm zel a, tichuan Rome kohhran chu a lo lian telh telh, a lo lian telh telh a. Pope chu lo inti lian telh telh a, tichuanin Sunday ni chu chawi sang zel chawi sang zel a, khawvel Kristian zawng zawng te hi a lo hrai rui ta. Bible ang ni tawh lovin Pathian chawlhni dik tak Sabbath ni serhna chu paih bovin rap betin ama siam chawp ni biakna ni rawmin a. Milem an biak a, ni Pathian an biakna Sunday ni kha Kristianna ran chawi sangin, ran vawrh sangin mi zawng zawng te chu serh turin a ti lui a, a serh duh lo chu a ti duh dah a. Nasa takin Sunday ni chu chawi sangin vawiin nia Kristian zawng zawng te hian Roman Catholic ina tih luihna hmanga Sunday serh tura a lo ti a kha Zawmin vawinia hian kan lo serh ta vek mai ni. A rap tlak tiro maw? Tin chu mai ni lovin vawinia Sunday serh kohhran tam tak te hi unau duh tak te u. Pathianin min hmangaih a ni maw? Kawng dik lo kan zawh a chatuana kan boral hi Pathian a phal lo. A chhan chu tu pawh hi vanram kai kan duh a ni tiro maw? Vanram kai tur leh chhandam ni tur chuan Bible anga kan kal a ngai. Kristian kan nih chuan Bible ang kan kal a ngai. Bible ang kan kal dawn a nih chuan Sabbath kan serh a ngai tlat. Sunday serh chunga Pathian dan bawh che reng chunga unau deuh tak deuh chhandam nih kan tum a nih chuan kan tisual dawn tih ka sawi dawn a ni. Pathian chawlhni dik bawh che reng chunga vanram kan kai thei a nih chuan ui re reng chung pawn vanram a kai theih tihna a ni. Sabbath bawh chhe reng chunga vanram kai kan inring a nih chuan ruk ru reng chung pawn vanram a kai thei kan tihna a ni. Pathian dan sawma mi a hlut dan in ang reng pakhat chauh pawh bawh che ila a zah thiam loh kan chang a ni tih Jakoba bung nih chang sawmah khan miin dan zawm kim mah sela kawng khata a tihchhiat a bawh chhiat chuan A za chuan thiam lo changin a awm ang, a ti ni. Chuvangin dan bawhchhiat hi sual a ni tih Johana thawnkhat bungdum chang liah kan hmu a. Tu pawh thil tisual apiangin dan a bawhchhe thin. Sual chu dan bawhchhiatna a ni a ti. Rom bung ruk chang 23 kan en leh chuan sual man chu thihna a ni a ti. Chuvangin vawinia unau duh tak teh u, kan hriat lohna avanga kan bawhchhiat chu Lalpan a ngaidam thei. Mahse vawinia a dik lo hria, a dik zawk hre reng chung sia, a tul kher lo, a ngai kher lo eng ni pawh i serh ila, ti tak zeta kan tih ve phawt chuan Pathian a pawm tho ang tih hi unau duh tak teh u, Kaina kawng a ni tlat. Kaina pawh khan A sual ngaihdamna atan Pathianin nunna nei ran thisen nei a phut a ni tih kha a hre ve reng a. Mahse, kei chu huan enkawltu ka ni a, beram vengtu ka ni lo. Chuvangin ka thlai tha tha i tih takzet a ka hlan a, rinna nena ka tih ve phawt phawt chuan a pawm ve tho ang tiin Kaina khan Pathian sawi ang ni lovin ama ngaihdanin Pathian rawng a bawl a, Pathianin a hnawl a ni. Vawinia Pathianin a sawi ang ni lova Eng ni pawh ser ve phawt ila, eng ni pawh hi ser ila pawm ve tho ang tih hi kaina kawng a ni tlat. Chuan unau duh tak te u vawinia hian khawvel pumpui mai hi Roman Kohhran kal sual Pope kaihhruai hian a lo hrai rui a, kum sang tel teh meuh mai Sunday hi min lo serhpui tawh a. Kan thisenah a lo inthan hnan tawh a ni. Keipawh Pathian thu dik tak zawm tura Sunday ni serhna atanga Sabbath ni serhna ka inlet tur kha unaute u harsa ka ti ve a ni. Mahse ka thinlungah thu dik chu a awm si a. Ka thisenah hian kha Sunday tur khan min lo hrai hna min lo chia hneh ve tawh em em a ni. Mahse vawinia unau duh takte u Chu chu boralna a ni tlat. Kan sual vang hrim hrim a ni lo. Kan luhlul vang hrim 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 pawh a ni lo. Hriat lohna avangin kum sang tel Kohhran kal sualna in he Sunday ni kan thinlungah lo tuh nghet tawh lutuk a. A dik zawk hre mai ila. A, kan lo serh laklawh tawh a, hei leh chen kan pi leh pu te atangin kan lo hmang tawh a, tih vang mai mai a, unaute u, kawng dik lo kan zawh nih chuan a pawi dawn lutuk tih ka sawi duh a ni. Chuvangin tuni hun hnuhnung a ni ta, hun hmawrah kan ding ta. Lal Isua Krista lo kal ngai ta. Lal Isua Krista chuan khawvela a rawn kal huna a hruai turte chu amah hmangaih a, amah ring a, a dan leh thupek lo zawmtute hi a ni dawn a ni. Isua'n nangnin min hmangaih chuan ka thupek zawm kher a ngai lo a ti em? A ti reng reng lo. Isua'n min hmangaih chuan ka thupek in zawm ang a ti ni maw? Chuvangin vawinia hian he Chawlhni pahnih khawvela ringtute zinga awmah hian a dik vek dawn lo va, a dik ve ve thei dawn lo va. Sabbath ni hi Bible atanga lo kal a nia, Sunday ni hi Rom milem bia. Ni betute atanga lo kal a ni. Rom Kohhran atangin, Rom mite atangin Rom sakhua, Rom Kohhran, Rom Kohhran kal sual Pope kaihhruai atanga Sunday ni lo chhuak a ni a. Chuvangin Pathian mite u, he Sunday serh a Pathian dan bawhchhiatna atang hian lo chhuak ula, Pathian thupek zawmna hian haw u. Huang khatah hruaitu pakhat nen Lal Isua kaihhruai hnuaiah rawng i bawl ho ang u tiin Krista hmingin ka sawm duh cheu a ni. Lalpana thu kan sawi te kan za tan a thar in mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.